Psalm number 70 pakuana hnam pum chhan tura dilna. Aw Pathian, hnam tin i rochanah hian an lut a, i biakin thianghlim hi an ti bawlhhlawh a, Jerusalem hi lungchim khawmah an siam ta thluah a, i chhiahhlawhte ruang chu chungleng sava te chawah an pe a. I mi thianghlimte sa chu ramsa te an pe a, an thisen chu Jerusalem velah hian tui angin an leih buah a, anmahni phumtu tur lah tumah an awm si lo. Kan vela mite sawichhiatin kan lo awm a, kan dep vela mite hmuhsit leh nuihsanin kan lo awm ta. Aw Lalpa, i thinur khumkhua dawn em ni? I thikna chu mei angin a alh dawn em ni? Nangmah hre lo hnam tin chungah hian i thinur chu leih buah ang che. I hming lam lo ram chungah te pawh Jakob ho chu an ei zo va, an awmna chu an ti ram ta si a. Min thlahtute khawlohna te kha kan lakah chuan hre reng suh ang che. I lainatna te chuan min hmuak thuai rawh se. Nasa taka tih hniamin kan awm ta si a. Aw, min chhandamtu Pathian, i hming ropui nan min tanpui la, i hming avangin min chhanhim la, kan sual te hi tleng fai ang che. Engati nge hnam tinin, khawiah nge an Pathian kha le an tih ni? I chhiahhlawhte thisen chhuak phubalakna chu kan mithmuah hnam tin zingah hian hriat ni rawh se. Mi tang rum chu i hmaah thleng rawh se. I thil tih theihna nasa tak avangin thi tura ruatte chu humhim la. Aw Lalpa, nangmah an sawi chhiatna che kha kan vela mite hi an ang chhungah a let sarhin rul ang che. Chutichuan keini i mite i ran tlat hmuna beramte hian kumkhua in lawmthu kan hrilh ang chia, chhuan zawng zawng thlengin nangmah fakna chu kan hriattir zel ang. A thu thianghlim Lalpan malsawm rawh se.